Khawvel hmun tina Krista unau zawng zawng te zaninah hian kum hlui leh kum thar inthenna kan lo thleng ta reng mai a, kum hlui chibai kan ti dawn nge kum thar chibai kan buk kawp cheu a ni e. Tunah hian Zofate khawvel hmun tinah kan darh ve tawh hei Japan rama mite ka rawn bai bai cheu a, Malaysia mite leh Burma unau te, New Zealand te, Sweden te, Europe hmun tina mi, tin Australia kha inhmel te hmu thei lo mai la, USA te, Canada te, Africa te, khawvel ram tina unau awm zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin kum thar chibai kan buk cheu a ni. Kha kum liam ta kha engtin nge kan hman dan erawh chu a inang lo hle in ka ring a. Thenkhat tan chuan kan fanuin matric a pass kum, kan fapain BA a pass kum, MA pass kum emaw, kan motor thar neih kum, kan buh ngah kum, kan van neih kum te pawh a lo ni maithei e. Thenkhat tan erawh chuan kan tawrh kum, kan pachhiat kum, kan vanduai kum, ka nu thih kum, ka pa thih kum te pawh, kan fanu, kan fapa thih kum te pawh a lo ni thei bawk a. Pawh ni se mipui kan thuhmun fo lova, kha kum hlui kha eng le khaw le kan lo thlah liam ta tih ngaihna awm ta lo. Kawtthler peng tin maiah leh mic chi hrang hrang, sound system chi hrang hrang Aizawl hmun tin maiah chuanin i thil ti zawng zawng sa thlir teh hunin a liampui ta. Chatuan hun lo thleng leh tur lal hma din pui tur, lal hma din khalh tur che tih hlah te kha Pi Lalsangzuali fam chang tawh hnu aw te leh midang aw mawi tak tak ten an sa ruai ruai mai a, kum hlui aw ding rih rawh ten han ti thul vel a thenin khatih lai khan thenkhat chuan kum hlui mual liam thuai thuai rawh ti duh te pawh kan awm mai thei a. Tin he zanin kum hlui leh kum thar inthenna zan thenkhat tana kan kum thar zan hi thenkhat chuan mittui nen kan u leh nau, kan pi leh pu, kan nu leh pa, kan nupui, kan pasal emaw ruang dai bulah mittui nena lo hmang mek te pawh kan awm tih kan inhria a. Kan tuarpui tak meuh cheu a ni. Engpawh ni se la damte tan zainah hian thu kan sawi a ni lo thei lo va, a thi tawh te chu ngain ui hle mai la ti ngaihna awm hek lo le. He kum thar hmu thei te zinga kan tel ve ringawt mai te hi ka lawm em em mai a, kei Kei phei chu khawvela ka pian hnu lama ka rilru natna rapthlak ber ka chhungrila min nghawng lawihtu, min tina ngawih ngawihtu ka tawn kum te pawh a lo ni ve a. Ka pian tir atanga ka hriat theih tirah, ka hriat theih tir atangin vawiini thlenga ka hun tawnah hian Tun kum kal ta anga ka rilru na em em a min hliamtu leh min ti zaktu, min ti hrawmtu ka la tawng ngai lo a. Hei i chanchin te hi ziak ve teh min ti thin a, ka ziak mek bawk a, Pathian rem a tih chuan lehkhabu te pawh lo la chhuak ang a, chungah te chuan tun kum kal ta a ka thil tawn rapthlak ve tak tak. Pastor ka nia rawngbawla kum 40 a hming Lalpa tana ka vah vaih ve hnuah ka thil tawn hrehawm tak mai te kha theihnghilh a har hle a, mahse tunah chuan mual a liam chho ta, kan theihnghilh a lo ngai ta. Pathian thu thianghlimin bulin han tan teh ang. Philippi bung thum. Chang 29 atang hianin, oh sorry, Philippi bung thum chang 13 atang hian unautu manah ka in ngai lo. Amaherawhchu chu he thil pakhat hi ka ti thin, nung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin, Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chutichuan, puitling apiang chutiang rilru puiin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam puiin lo nih chuan chu pawh chu Pathian a la hriattir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u tih hi kan chhiar duh a nia hmasa ber atan. Tin, helaiah hian chhiar duh dang ka la nei a, Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Bung 12na hi kan chhiar leng e. Zanin chu mi thenkhat tan kum thar zanlai dar 12 a lo her chhuak tur anga ngaih tlat avangin tlaivar tum te pawh an awm ngei ang tih ka ring a, hmanhmawh lovin aw. Rom bung 12 Chang hni tang hian kan chhiar teh ang. He khawvel dan ang hi an awm sul a, Pathian duhzawng a tha leh lawmtla leh that famkim chu in hriatfiah thei nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro. Heng thu pahnihte hi kan chhiar duh te chu nia. Pathianin a thu kan chhiar kan za vai atan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Tawngtaina kan hmang tawh lo mai anga kan hotupain tawngtaina in hun min hman sak tawh a, bul min tan sak tawh a. Le Zainai hian khawvel hmun tinah kum hlui thlah tur te leh kum thar hmuak tur te kan sa haw ka then bike chak tak takin kan tlan a, then motor chak tak takin an tlan a, thenin ar kan Thiani te nen, thiana te nen, chhas ho te nen hlim taka lo hman te pawh kan tum in a rinawm a. Thenkhat chuan chhangkan te nen, tin thenkhatin zanlaiah hal puah, hal mawi te nena kum thar lo thleng lawm tum te pawh kan awm furin a rinawm a ni. Chung zinga hetiang ang hun hmang thei a, Nang leh kei kan la awm ve ringawt mai te Pathian thil tih ropui niin in hre ve em? Vawiin ni tlak hma khan chhungkua in inkhawmna kan han nei a, ni tla tur kha kan lo hmuak i ti ang. Khua lo thim tan tur kum thar chhungkua in Pathian chivei bukna nen kan lo hmuak a, kan hlim khawp mai a. Aw Lalpa i malsawmna hlu kan inkim chunga lang tih te, Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle che tih te leh kan Pathianin min hruai zel thin tih hla te kan han sa a. Keini chhungkaw tlem te, Trinity an tih ang mai pathum lek kan nia, kan hlim ve khawp mai. Chuti mek laiin kan rilru ah kan han tawngtai a, Kan rilrua damdawiin a awm te an lo lang lo thei lo va, thenkhat mahni inchhung luma hman ve chak ngawih ngawih. Mahse langin vanduaina leh harsatna, accident te leh damlohna avang te a mahni inchhung lumah pawh a hmang ve thei lo. Damdawiin a then ICU ah a then oxygen te nen khatiang a hmang mek te kha An awm tih kan hriatin kan lainat a, chung tan te pawh chuan tawngtaina kan han nei ve a. Tun hian damdawiin a awm te pawhin lo awm thei a, damdawiin atangin min lo thlir te pawhin awm thei e. In chungah thlamuan a lo thleng sela. He kum hlui kan thlah liam tak hian in vanduaina te, in harsatna te zawng zawng kha liampui hlen tawh sela. Kum thar lo thleng tur hi in tan van neihna, nihlawhna, hmuingilna, hamthatna leh malsawmna tinreng in dawnna tur kum lo ni turin. Le tunah hian kan han titi chho mawp mawp anga mahniawmna hmun theuhah khan bengsikin min lo kawm veng a, min lo ngaithla ang a. Zain an sawi duh chi hrang hrang ka nei nual mai a, i thil tih zawng zawng kha thlir teh hunin a liampui ta tih hi a lar hle mai, rilru a khawih hle mai. Hei hi fam chang ta Pi Sangzuli Sailona phuah khanin ka ring a, a dik turah pawh ka ngai a, ka hre chiang chiah lo nain ka thinlung a khawih thin khawp mai hetiang nikhua lo thlen hian. Kan thil tih zawng zawng kum luia kan tawng, kan thusawi, kan ngaihtuah, kan action engkim mai a kha hunin a liampui ta, zial bo ta vek mai. Nakinah chatuan hun pa hma rorelna hmaah kan la dinpui tur, kan la din chhuah hunah khang kum hluia kan thil tih tak zawng zawng te kha min khing let tu tur te pawh an la ni dawn, lal hma kan dinpui tur tiin hla phuahtu hian a lo sawi a, hei hian ngaihtuahna ti thui khawp mai. Engtin nge kum hluiah khan hun i lo hman ve le? Engtin nge kha kum hlui kha kan lo hman? Mi tam ber hian kan hun hman hi kan lo duh tui lo khawp mai a, mahse kan hun hman mek hi a hlu em em a ni tih hi kan hriat ka duh a. Tam tak chuan an thih dawn darkarah Aw, han dam leh ila chuan aw, Lalpa tan ka nun ka pe ve tawng a, chutiang khatiang chuan Pathian rawn ka bawl ve tawng a, aw chutiang khatiang chuan ka ti ve tawng tiin an thih dawn darkarah te beidawng takin an sawi thin. Tum khat chu Civil Hospital ka tlawh a. Kan tlangval lai kan rawngbawlna ngaithla thin. Pathian hminga rawngbâwl tûr leh Lalpa tâna inpe tûra ka sâwm fo ṭhîn. Amaherawhchu, engah teh vak ngai lo. Ha, nakinah Lalpa rawng chu kan la bâwl veng chu. Hmanhmawh thla hlei nem min tih liam san mai mai tu kha na deuh maiin thi chhâwngin a lo lum reng mai ka va hmu hlauh mai ang. Ani chuan mi an hmuh ve leh chuan aw thâm chhil chhel hian min lo bia a. E, Pu Biakchhawn, nang i ni maw? Enteh, hei, chutiang khatiang chuan na tuarin ka awm ve a, natna khir tak ka tawk a, tih thu kha min lo hrilh a ni. Kan en chu ka lainat khawp mai a, a pum te lo puar luah tawh a, natna tha lo a lo vei a ni tih dam har ber mai chi tih te kha a hriat theih nghal mai a. Kawchhung lamah min tawngtai teh. Ka dam phawt chuan Pathian hnenah ka inpe ve tawh ang. Tun hmai kemna min sawm lai te, i rawngbawlna min sawm lai te kha rilru hian ka hre reng thin. Tuna min tawngtai la ka dam a nih phawt chuan Pathian tan ka inpe ve tawh ang tiin thei leh thei lo hian a rawn tawng a ni. Ka lainat khawp mai. E, tehlul mai kan tawngtai ang che i dam leh em em ang Pathian khawngaihna zarah hun tha i la nei leh ang. Ni e, Lalpa rawng kan bawl ho dawn nia kan ti a. A lu chungah kur nghatin ka han tawngtai ta a. Ka han amen chu Mi hring danin kan chibai a e tikhan dam em em ang kan ti khawmawi ve bawk a, amaherawh chu zep thu cheng lo. Ka thinlung chhungril takah chuan a dam dawn lo tih ka hre tlat mai a, a tawngtaitu zawk bera khan a dam rinna reng reng ka nei lo tlat mai a, a hreawm ka ti khawp mai. Mahse han sawi lan teh rawng chu thil nuam a ni lo va. A, i dam leh em em ang te chu kan ti tawngkam tha ve bawk a. Kan chhuahsan ta hnu rei lo te a thih thu in min rawn deng zui a ni. Ka rilru khawih hle mai, ka lainat hle mai. Pathian thu duh tawkin kan sawi hman bawk si lo. Midang tlawh tur te kan ngah ve bawk nen. Ka rilru ah nasa takin thu a sawi a, ka sermon ah pawh ka sawi zauh zauh tawh a ni. Thenkhat pawhin in lo hre tawhin ka ring, han sawi nawn leh ka duh tlat Zainai hian. Chumi thi thuin mi han deng chu ka rilru a na khawp mai a, ka ngaihtuahna pawh kal thui a ni. Aw, min tawngtai la, ka dam ang a. Ka dam leh nih chuan Lalpa tan ka inpe ve tawng, ka sual ka sim ve tawng an tih kha. Ka bengah hian a cham reng mai, vawiin ni thleng hian. Ka mitthla a hmel pawh la lang a ni. Mahse a dam ta chuang lo a, Lalpa tana inpekna tur hun a nei ta lo. Simna turin hun a nei ta lo. Engtin nge a chatuan hun kha hman tak ang? Chatuan hun lo thleng leh turah Lalhma dinpui tur kha a rilru chhungril lamah inchinfelna nei hman angem tih ringawt mai te chu ka ngaihtuah ta a. Engpawh nise Pathian a hria. Chuta mi ka rilrua sermon lo thleng ta chu ka dam leh phawt chuan Lalpa hnenah ka inpe ve tawh ang. Ka dam leh nih ngai chuan ka sim ve tawh tak tak ang tih hun hi nghak lo ila. Tuna hetia dam tha taka kan awm lai hian kan thih dawn darkara kan awm dan duh ber ang khan han awm nghal mai ila va finthlak dawn em tih kha ka rilru ah a awm a ni. Chuvangin thiante u, he kum hlui sang ni 20 kan thlah liam mek lai leh kum thar sang ni 21 kan hmuah mek lai hian he kan Bible changchhia leh tuna kan tehkhin thusawi te chu kan rilru ah ngun taka kan ngaihtuah pawimawh hlein ka hria. I thil tih zawng zawng saw thlir te hun a liampui ta. Tuna nungdam te chuan Pathian hnena inpekna hun kan la nei. Helai tirhkoh Paulana Philippi bung thuma a thusawi kan chhiar tak a kha. Amar chu he thil pakhat hi ka ti thin, nung lama thil awm te chu theih nghilh a, Hma lama thil awm te chu banin tih lai te hi ka duh khawp mai. Khang kan hun hman liam tawh, kan hnuchhawn tawh in kan awm dan te kha a lo dik tawh lo pawh nia nge? Kha kum kan hman liam tawh te kha. Mahse engti kawng mahin kan ko let thei tawh lo, kan siam tha thei tawh lo a. Hla phuahtuin nun hlui ngaih a sawt lo kan hma lam i thlir ang a ti ang khan, Kha nun hlui kan awm dan dik lo kha engti pawh lo ni rawh se, khami a inthut beh tir reng lovin, khami kha innem beh tir tlawk tlawk lovin, rilru na ngawih ngawih leh lungngaia hman phah nan hmang lovin, thil pakhat kan hma lama thil awm tur, Kum thar lo her chhuak turah hian nun bul ka la tan leh thei tih kha kan thinlung a awm se ka duh a. Rawmbung 12 chang hnih kan chhiar takah khan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh ro min ti a ni. Chuvang chuan tunin rilru thar kan put leh a tul khawp mai. Hman kum khan kum hlui thla zanah thusawi turin Kohhran ten min sawm a, chumi tum chuanin ka sawi tawhin ka hria a, tun tumah pawn an sawi nawn leh ka duh tlat mai a, la ngaithla lo te pawh kan awm thovin ka ring a. Lehkhabu pakhat ka chhiarah chuan hman lai deuh hlek tawh khanin ka chhiarna hun pawh hi kum 30 lai a liam tawh a. School pakhatah hian zirtirtuten dan tha deuh mai an siam a, school tha tak mai a nih phah a, chu an dan siam chu school an tan phat ni hmasa ber atang khan khang student zirlaite mimal mal chanchin an nitin nun dan daily activities record na bu an siam a ni. An thil tih that chin chu lehkha tui pawlin an ziak a, an thil tih sual apiang leh a tha lo lam apiang kha a tui senin an ziah sak thin a ni an ti a ni, an chanchin record na bu ah khan. Chu chu kum tawpah result puan nia an chhiar chhuak a, kha kum tluana an khawsak dan, an nungchang, an zia, an sual leh an that a zir khan mark te pawh pek tel an ni ve a, an thiam leh an chhanna that leh that loh pawh mark putu a nih rualin. Tiang chuan tum khat chu naupang pakhat sual tak mai hi a awm a, an zirtirtu chuan kum chanve pawh la tlin hma khan chu naupang sual tak mai nunzia nitin a khawsak dan a lo chhinchhiah kar mai a kha. A record bu ah chuan a lehkha tui sen hian a chanve dawn mai a ziak tawh a ni. A tui pawl a ziak tur kha a vang khawp mai a. Chu naupang chu a ko ta a ni an ti. Enteh, hei i chanchin ziahna hi a tui sen a ka ziah hi. A tui pawl a ziah tur reng reng i nei mang hleinem hei ni ti nun dan. I inlei lutuk a, i suak sual lutuk a. Chuvangin kum tawpah result kan puan nia i chanchin hi i din chhuahpui ngam dawn em? Inngaihtuah rawh aw tiin a zilh hau a ni awm e. Chu chuan chu naupang rilru chu khawih khawp mai a, E khai a tia a insiam that phah ta a ni. Tichuan kum a lo tawp ta. An dan pangngai angin exam result puan dawn nia nu leh pa zawng zawng te leh school sorkar lampanga hotu lian te an ko khawm a. Hall lian pui maiah chuan naupang chu an mark an han puang an roll number in dawtin an han ko a class tin mai chu mipui hman lo ding a An chanchin ziahna bu chu an han keu sak ta a, mipui hma an han phar sak ta. Nitin an thil tih a sen an lo ziah te, a dih an thil tih sual, an nungchang tha lo sen an ziah te lo lang chiai chuai mai then chu. Then chu pawl an ziah te pawh lo lang chiai chuai bawk a, nungchang tha tak tak te. Mipui hma chuan naupang chu zak takin an ding khur zawih zawih a thenkhat chu. An chanchin ziahna kha en ngam mang lo te pawh an awm ve hlawm a ni. Tiang chuan mark chuan puang zel a, result chuan puang zel a, tawpah chuan kha naupang sual kan sawi a kha a rawn din chhuah hun a lo thleng ta, roll number a han ko ta, a thu kun chal mai a rawn chhuak ngam ta reng reng lo mai. Ka chanchin an ziahna kha a sen hlir a ni dawnin ka hre si a, aw ka va ding chhuak ngam lo tak em tiin a kun reng mai a, a insut fap fap mai. A awm em? He mi hi awm em? An ti a, awm e. E, a hma lo phei thuai rawh se hei hun hek e an ti a, an rawn kai phei ta. Kun chal mai a, mipui hma chuan an han din tir a. Zak tak maiin mipui pawhin ngam lovin a chanchin an record an chhiar lai te pawh chu en ngam lovin a kun reng mai a, a tap fap fap mai a ni awm e. Amaherawhchu thil mak a lo thleng ta. An zirtirtu chuan, E, he naupang hi kumin kan school pumpuiah Nungchang tha bera puan a ni a, sualna pakhat mah a nei lo. A chanchin record na bui rawn en ula tiin a chanchin record a a sen zawng zawng kha a lo pawt thla vek mai an hotu chuan, an zirtirtu chuan. A nungchang tha lai a sim chin chiah atanga a nungchang tha lai zawng kha a lo record a, a zilhau ni atang khan vawikhat mah nun kawng sual awm dan mawi lo kha a chhunzawm tawh lo va, kha kha an an zirtirtu khan a lawm em em avang khanin a hma a chanchin tha lo a sen a ziah zawng zawng te kha a lo pawh thlak sak a, a chanchin record a tha lai a sim chin ami zawng kha a lo record sak a lo nia. Mipui tam tak hma chuan naupang tha ber Lawmman pakhatna dawngtu tiin a han puang ta mai chu le. Chu naupang chuan mak a ti lutuk a, dak chhuak ngam tawh lo kha a rawn dak chhuak ve ngam ta. Mipui a va thlir a, nu leh pa te hmel lim tak mai chu va hmu a, a lawm lutuk chu biangah mittui lo luang ta zawk. Engvang nge kan tih chuan an zirtirtuin i awm dan hi sim teh aw, kum tawpah rorelna nia, result puan nia mipui hma he i chanchin record bu hi i la din chhuah pui dawn a nia aw, he mi hma hian i la ding dawn a nia tih a a lo sawi kha a lo hlawkpui em em mai kha khan a thinlungah simna dik tak mai a lo neih tir a, khat atang khan bul a lo tan leh kha a lo ni a. Chuvang chuan lawmman pakhatna kha a lo dawng thei ta a ni. Le zainah hian i nun hlui i pian ni atanga i vawiin zawng zawng kha han en ta la, i chanchin van rorelna hma an kaih pharh tur angah han suang tuah ta la, Rorelna hmai dinpui ngam loh tur phek tam tak keu chhuah tur a awm ngeiin ka ring a. Kum khat zel kha phek khat ni se, kum 60 i lo nih tawh chuan phek 60 kha han keu hawng dawn ta la. Kha phek tin maiah khan i chanchin tha lo lai, i awm dan mawi lo, thenkhat tan chuan sawn paina emaw sawn thlak emaw, Nun dan tha lo tak tak te leh ruih theih thil tih nan emaw hun kan lo hman tawhna chanchin te kha a chuang chiai chuaiin a rinawm a ni. Thenkhat tan chuan kan ruk ru lai te pawh kha a lo lang ang. Corruption kan practice lai te, kan zuin lai te emaw sawrkar hnathawk tan te pawh dik lo taka mipui chan ai kan lo hlep ruk lai te, dawt a kan ziak bo te, Khas memo voucher dik lo tak tak kan lo ziak lai te pawh kha a lo chuang ngei dawn a ni. He kum hlui kan pian ni tanga vawiin thlenga kan hun hman liam tawh ah khanin amaherawh chu hei hi zaina hian ka sawi duh. Khatiang ang khan lo awm tawh mai la, zaina tang hian bul kan la tan tha thei a ni tih ka sawi duh a ni. Tun atang hian bul i la tan tha thei. Khawvel thilah chuan a bul tan that hi zat ve zo tluk kan ni tiin thufingah an lo sawi a, a dikna chen a awm. Mahse Pathian thuah chuan a bul tan that a tawp zuih ral rut hi a lo tha chuang reng reng lo. A bul lamah tan tha miah lo mai la, A bul lamah suak sual takin, dik lo takin, thlem ate do zo lovin hun lo hmang thin tawh pawh ni la, a tawp lama kan tih that tlat chuan lawmman pakhatna kan la dawng thei a ni tih kha ka sawi duh a ni. Kan zavai hian kan hun hnuhnung lam hi kan hman that phawt chuan kan tan vanneihna a la awm. Malsawmna a la awm kan hmalam hunah he kum thar January ni khat lo in tan ta hi engmah i chanchin record la in ziah miah lohna phek thar diai blank paper lehkha puan var ang kha a lo ni ta a. Kum liam ta zawng zawng kha chu i duh lo ang zawng pawn i lo hmang tawh a ni thei e. Inchhir a sawt tawh lo kha lam kha chu khami avanga intih lungngaih leh In aw hlum mai ka duh e mai tia rilru thlaphan nana hman a indelh beh tir pawh a hun tawh lo. Thil pakhat kan tih thei chu tirhkoh pawl an sawi ang khan hnung lama thil awm kha theihnghilh ila hma lama thil awm te banin a ti. Lal Isua Krista lo kal thuai tur, kan hma lawka chatuan kawl lo eng mai tur, chatuan ram lo inhawng tur hi kan la hma bak a. Chu mi nia lawmman an sem hunah Khawvela mi zawng zawng te Pathian lal thut phah var hma koh kan nih hunah thiam chang lawmman tha ber dawngtute zing kan tel leh theihna tur chuan zanin kum thar January ni khat intan zan atang hian bul kan la tan tha leh thei a ni tih ka sawi duh a ni. Lalpan min hruai tawhna te kha. Kan theihnghilh ang tih a hlawm em em a, kan pian ni atanga kan vawi ni thleng min hruaitu hian eng ang nge kan hma lam hun min hruai loh tehlul ang? Hlauh tur a awm lo a, thlaphan tur a awm lo. Hlim takin hun hmang ila, a dam chhun te in hmangaih ila, fak thei theiin a infak ila, kan dik lohna te in hliah khuh tawn ang u tiin zanin kum thar hun hi bul i tan ang tiin ka inchah duh ni e. Kan thuchah te kan lo hlawkpui theuh theih nan Lalpan kan zavaiin mal min sawmsak theuh rawh se.